kumsom pakhat leka upa mi panau bang pakhat hian mi pakhat hne na thil pek ape a ma se hnuwa maktak main chu athil ti chu adam chung nun thlak tanglam tu alo ni ta achang chuan thil hote emokan ti hian hong ro pui tak anei dei thei tuna chanjin kan soitur hi Terrell Wolf le Joanna Martin te anni a anni pahni hi chimle marlama chengdai nima se until thati tlom tak chuan hun khata a roi dun ta ani kumsom pareda upa Terrell Wolfatan chuan chuni chu nidang angbok ani a han special na big te chiama ran lo in chunga chuan a phone chu khal nep nia pa chuti lai chuan friend request pakhat hi adong tanol mai a profile han check ngal thuaya a ming chu Joanna Martin ani a Philippines lama chengdai mai ani wangin ami hriat zong ani silo engemaw thu hla a ama lo hretur po in tirele hi voi khatma Philippines rama alakal lova chutiang bokin a profile atanga lan danin Joanna po America voi khatma alakal arin umlo tirela chena Idaho ngat phei chuan alakal lo le zualang chuwangin friend request ron thon tu hian atiswal ani lo vek le ama hi internet scammer lam ani thei mai aringa tunlai chana mi hriat chian lo friend request han accept mai chu mi film khurdep tan chuan thilti chiwak ani lo social media manga inpumna atama then khat kal thui do phei chuan an tlak chet pha hial thin chuwangin Terrell Wolf chuan chu request to delete mai atumta ani ni le thla arala Terrell po chuan ani tin nun chu dan pa nga in amang chole mop to a Facebook lama friend request ron thon tu reng kha re chang le to lo ma se tu khat chu ama mi bok khan friend request aron thon le tatlat mai henu hian enge adu ni ta ang ngatinge a reject nuwa po ama kher hi request aron thon le tlat ni Terrell chu ai ngai to na sa hle a thian te le a chung te po a ril ve ta hiala anila chuan enga awak ma an lo ngai pui lova an lo nui pui vel mai thung engpo chuni se aril ru akapruk thata wangin han accept version rim chu Terrell chuan atumta a ti chuan accept a message po thonlet ngalin minria em ti atai pa ma se FBI a thian thar Joanna ai chuan Terrell zo na chu chang tamai lo chuan zo na aron zot let ta zoka Samaritan Parsia em ti in Terrell chu a hanin ngai to awang nuwa ano pan zo lai de kumsari mi velek ani lai khan Samaritan Pars anti mai Paul pakhat chuan anvenga Christmas no pangti thupui mangin hun anon bo sai thina chuta chuan Terrell po chu telve thinin no pangte chuan an poisa nei angin Christmas gift an leya mi har sa zot tan chuan until le chu an thon thin chu until ti chu a rechuak zoka khang hun lai khan ama nge point gift tan khan ei tur chocolate le stationery item rang leya phekok boma akhung khoma thataka tuamin an ho tu te hna a hlan ve thin te po ami thla chuan aron lang ta wai mai ti chuan Joanna ai chu reply ngal batin ria enga tinge tia han zo le chuan khovela athilrin lo perle beise lo ber mai chana adong ta Joanna ai chuan ithil ron thon dong thin tu ka kania ti in aron reply a Terrell arin lo luthuk thuthar a han ria chu omngai na po a helo hial zo khale chen athil lo ti that ve tun thlenga hretu an lo omle kumtam liam do ma se aming nen lama lo la chin chia tu le ama biak po theina na Facebook lama lo zong kol thin tu an omani ti a han hriat chuan mak ati kher mai lom tur nge lom lo tur ti po a hre thiam lo phur takin a chung te a hril ve a ma se an nila chuan an lo uk sa wak si lo chu mai po alani lo inbum na mai ani kha ama iren theinan aron chimbudoi man che aniang poisa aron din ma chen in thiar filim dai ro anti saklo thung ma se Terrell chuan sutia hanti top ngot chu ani thein a hrelowa a hoi hom lo thlak ati te poniang ti chuan Joanna ai chuan thudik a soi nge bum aron tum mai fia an tum ta a chu engdang ani lo phekok bom chunga athil da thin te soitir ani diktak chuan Terrell hian enge phekok boma khan ada a revek big to lova ma se Joanna in aron soi chuan a hriat mai thei ein ring thung a base ang nge in Joanna chuan a message chu aron reply a phekok bom chunga omte kha a hriat vek to lo thule pakhat ero ala hriat chian thu aron soi
chu mi panau pang kiu tak cowboy anga in thuam thalak ani tirela chuan chu thalak chu ama thalak ani ngei thule anu nena anda dun ani ti po a hre chuak ngal ta war mai tuna chuan Joanna hian dot a soilova athil thon thin dong tu ngei ani ti po za in adikti a hreta ani Joanna chuan tirela hena chuan lom thu te han soi chale nu a hun taka ama ron tampui thin tu chu engtik ni ema chuan atak ngeya mu ve achak thu po a hril kongdang omwak ri hek lo le an pahnih chuan Facebook mang chuan anin be chhun zom ta zeu zela an chan chin te in ril chho zelin rin ai takin an loin mil viau mai anin hriat chhuah tantir atanga kum khat chuang a han vele meu chuan tirela chuan Joanna chu atak ngeya mu atum ta hemi kum hian high school atangin a graduate chi a chung te hna soilo ma se Joanna hi mu alo tumril ruk emawang chuan ama in poisa alo khol ve chara anu le pa ten school lama athil eive na tur poisa an pai thin po alo mang thaphal ngai lo hi alo ni a ma se boina pakhata tirela hian Joanna mutura Philippines rama hankal tur hian achung te dilain Joanna dil chu a hre zoklat ama lam khan lo in be ve viau to ma se ataka hanin kal chil em chu tuman an la soi chuak ngai lo ma se mi pa ni a khale chen alo tum to chu ati ngei anga yani ti chuan Joanna chu ama tlo tura Philippines akal arem le rem lo thu an zot taroi maya Joanna chu lo lom kher mai ama de atang khan zin tura som che hi kalo tu to a ma se ka in thlrunga ka som ngam thin lo che ani local nge yang che aron tita a hun alo thlenga tirela chu Philippines ram chung thlok lu tu thlona chuan a han chuang lut ve ta a atlang puin Idaho atanga Philippines si tarkar sompali vel thlok ani a Joanna mu hlan ngak hlel si redeu box si in ngai tu kwal velawang chuan an thlo chung zong hian tirela hi amumi alo ti chuan Philippines chu athleng ta thlona tum huna tirela chu Joanna le achung ten an lo muaka an hanin mu chu fapazin bo lo hole ang main anin kwa nok hlom mai thla arala tirela chu tum ain acham rei to ma se chu ti chung po chuan an lein kham lo ema engtin nge hedi tak maya hun hi akal chak tak ni anti dun hial hun le ni in tuma anga ve si lovale thian thar chu in thlahlel viau ma se anin then alo tu le ta si a re tak chung chuan tirela chuan Philippines chu chua sanin Idaho lam chu apan le ta ani Joanna hian thlona tum hun thleng awathla le a an hanin then tur chu Joanna chu atrap pur maya tirela khongai lutuk ti ngai na resi lo chuan a oma pomin arang theyang berin karon kal le thuayang ti in atiam tarengot mai ani hatir chuan tuma in relovin Samaritan parsatangin anin kungkaya anua FB mangin anin rechun zoma tuna ero atak ngeya anin huta kawangin anin laichi napo athuk ta sau ani thian mai ani to lo dewaniang airport a reng in thla har antia ka in engma soilo ma se an che zia in alantir an pani in kara thilin thukru soi chwa si lo chu an thin lunga tu ma chu pui theilo turin an vong dun thlap to tirelan Idaho athlenga athen nila la athil tumle masaber chu Philippines kal le chu ani na engmoni ve thuaya poisa khola Joanna chu han hu le nge atum tlat ani kati chu kati ti tlat mi chu tlei rol thenlung sak tak mai tirela chu Joanna hena alo tiam ange chuan Philippines lama bok chuan a hanjin le ta a tuntrum chu chinchang engkim a hriat to ba ka Joanna chung le khatte po a hriat vek to awangin a han tlang nel to khop mai tin ama soingam lo po kha Joanna hena chuan tlang takin a hrila ani chu alom loma alo tang zok bok nen an pani chuan an hlim dun hle tirela chuan omna em pakhat chu Joanna te tong azir thin hi ani chutia Joanna nu le pa te ne na in biak thailo top mai chu tha in a hrilova Philippines a cham chung mai ni lo Idaho lama alele nu te thlengin Joanna te pian pui tong Tagalog chu azir tlawa atum boka thiampo athiam chak khop mai Philippines a zin tum thumna hian tirela chuan Joanna pa chu a hranga bia in Joanna chu nupuya adil ta a
Joanna pa hian afanu chu ahral ani vai chuan tuipui ral daya om tur ani ti chu hrengreng ma se anin hmangai na le tirelami zia ahan enwang wang poin uichi zia zang ni in a hrelowa o apo ta ani chuti lain Joanna nu ero alung nur le afanu chu tirelanen anin neya America lama a om dai ni chuan dama ai mule ngai po aring to lova chu tak chu angai thiam thei meu lo ani chuwangin manho lutuk lova langa khri deuh turin ative tlata ma se chu tirngot ani theibik lo anin kar ain hlat si a tirela le Joanna te tan chuan omzanei lova hanin nga zel na chi ani bik lo chung ko din na turni khwa atlai mai ve thei tlat tirela chuan Joanna nu chu thei top chu a hne atum thina ma se adu thu asam thei si lo atopa aida holama anu le pa te chu apur taringota anni chu Philippines lama ron thlok chawin an chung chuan tirela na pui turin Joanna chu an handil ta a chuti khopa ron thokna sa asirukla a ron kal chu nial zel chi ni in an hretalova Joanna nu chuan afanu pasal nei chu aphalsak ve ta ani mumangram ataka changang main Joanna le tirela chu an hlima ani nei hun tur te po chu ruat nga zung zungin in bo saina po an kalpui ngal vata October thla sang ni sompali khan anin nei ta ani he anin nei na hian tirela le Joanna te thian ba ka an chung te du dan ang nge in thilpek an ron keng thewa heng an thilpek te ero thilro pui tak ni lovin pheikhok po ma phun nep no chi rang ani a zumi chunga chuan Samaritan parsawanga tirela le Joanna te in charda toifel takazia ka ombok Joanna le tirela te hian tuna chuan fapa pakhat Harlan John Wolf nei to in Idaho an cheng mek